In zavaiin good morning vek ule. Ni thar duhawm tak min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah a thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu Isaiah bungli, bunga, bungruk leh bungsarihna a ni. Isaiah bungli, Jerusalem din leh a ni ang. Tin chumi ni ah chuan hmeichhe pasarih in mipa pakhat an chelh ang a, keimahni chaw kan ei ang a, keimahni silhfen te kan inbel ang e, i hming chauh min put tir la, kan hming chhia hi min chhilh sak rawh, tiin an sawi ang. Chumi ni ah chuan Lalpa peng chu mawi tak leh ropui takin a awm ang a, Israel ho la damte tan chuan leia rah te chu tha tak leh mawi takin a awm ang. Tin heti hi a ni ang a, Lalpan rorelna thlarau leh kanna thlarauva Zion fanute bawlhhlawhna chu a silfai hnu leh Jerusalem thisen chu a chhunga ta a tlenfai hnu chuan Zion-a la awm leh Jerusalem-a la awmte chu thianghlim an ti ang. Jerusalem-a la damte zinga hming ziak zawng zawngte chu. Tin, Lalpan Zion tlanga awmna zawng zawng chungah leh a inkhawmpuite chungah chuan chhunah chhum leh meikhu, Zanah mei alh eng a siam sak ang. Ropuina zawng zawng chungah chuan englo zar a awm dawn si a. Chhunah nisa hliahtu atan leh thlipui leh ruahpui lakah inhumhimna leh bihrukna hmun atan bawkte a ni ang. Isaia bunga grep huan hla. Ka duh taka thu, grep huan chungchang thu chu ka duh taka tan hlain ka sa teh ang. Ka duh taka chuan tlang lei tha tak maiah grep huan a nei a, a velin lei a lai khuar a, a lungte chu a chhar fai a. Grep hrui tha ber mi a phun a, a laiah chuan insang a sa a, chutah chuan grep sawrna khur pawh a lai a, tin grep rah a rah turin a beisei a. Nimahsela grep suak maiin a lo rah ta zawk a, tunah hian Aw Jerusalem-a awmte leh Juda mite u, khawngaih takin kei leh ka grep kara thu hi min ngaihtuah sak teh u khai. Ka grep huanah hian ka tih tawh ang lo liam kha chuan a chungah enge tih leh chuan tur lo la awm ta ni le? Engvangin nge grep rah a rah tura ka beisei nen khan grep suaka a lo rah mai kha ni le? Tunah hian ngai teh u, ka grep huan chunga ka tih tur chu ka hrilh ang che u. A hling pal chu ka la bovang a, ei zawhin a awm ang. A lungpal chu ka ti chim anga, rah behin a awm ang. Ka ti ram vek anga, sah novin a awm lovang a, laih phutin a awm hek lovang. Buar leh hnimhling nei te a cho zawk ang. Chhumte pawh a chunga ruah reng reng sur tir lo turin thu ka pe bawk ang. Sipai hote Lalpa grep huan chu Israela chhungte hi an ni a, Juda mite hi a kung duhawm tak chu an ni si a, Rorelna fel a beisei a, nimahsela, ngai teh, hnehchhiahna a lo awm ta zawk a, felna a beisei a, nimahsela, ngai teh, mang ang au thawm a lo awm ta zawk a ni. Suahsualna tinreng hrem tur. Ram Laili-ah anmahni chauh an awm theihna tura mi tel vena hmun reng reng awm lo khawp hiala in leh in inzawm tir zel leh lo leh lo inzawm tir zel thin tute chung chu a pik e. Sipai hote Lalpa chuan ka bengah heti hian a ti, Ti tak zetin in tam tak, lian tak tak, mawi pui pui te chu luahtu awm lovin a la ram ang. Grep huan chin sawm hunah bat khat chauh a la haw dawn a, buh chi homer khat tuhin efa khat chauh a la haw dawn si a, tiin. Zu um tura zing tak tak a tho va, uaiinin a tih ruih bung hma lova zan rei tak tak thleng a awm thin te chu an chung a pik e. Chingchang leh perh khuang te, khuang te leh pheng lawng te, uaiin nen an ruai chhehna ah te chuan an awm thin a, nimahsela, Lalpa hnathawh chu an ngaisang thin lova, a kut thil tih chu an ngaihtuah ngai hek lo. Chuvangin ka mite chu hriatna an neih loh avangin sala hruaiin an awm ta a, An mizaawmte chu an ril a cham a, an mipuite chu tui halin an dang ro zo ta. Chuvangin, Seol chuan a duhna chu a lo ti zau a, a ka chu teh rual loh khawpin a ang ta a. An ropuina te, an mipuite, an ropui bung bungna te, an zinga lawm taka awmte nen chuan an lut thla ta duah duah a. Mite te chu tih kunin an awm a, milian te chu tih tlawmin an awm a, Chapo mitte chu tihhniamin a awm ta. Sipai hote Lalpa erawh chu rorelna a chawisanin a awm ta zawk a. Pathian, mi thianghlim chu felna a tih thianghlimin a awm ta. Tin, Beram note chu an tlatna hmuna an tla angin an tla dial dial ang a, mi thau pui pui hmun rama thilte chu vakvai hoten an ei ang. Bumna hrui hruala khawlohna hnuka tawlai lir hrui zena sualna hnuk chu an chung a pik e. Kan hmuhna turin ti thuai sela, a thil tih tur chu ti rang rawh se. Kan hriat theihna turin Israel ho mi thianghlima remruat chu lo hnaiin lo thleng rawh se ti thin tute chu. Thil tha lo chu thil tha ti a, Thil tha chu thil tha lo ti thin a, eng chu thim a ngai a, thim chu eng a ngai thin a, thil thlum chu thil kha a ngai a, thil kha chu thil thlum a ngai thin tute chu an chung a pik e. Mahni ngaia fing te leh mahni mithmuh a bengvar te chu an chung a pik e. Uaiin in kawnga mi chak tak, zu chawhpawlh kawnga thahrui nei mite chu an chung a pik e. Tham ei avanga misual thiam chantir thin a, Mi fel felna laksak thin tute chu chuvangin mei alin buh pawl a kang ral duak duak thin ang leh hnim ro chu mei ala a tlu zawih zawih thin angin an zung chu chawihna angin a awm ang a, an par chu veivut angin a chho chuai chuai ang. Sipai hote Lalpa dan chu an duh lova, Israel ho mi thianghlim thu chu an ngaihnep avangin. Chuvangin, Lalpa thin chu a mite chungah a thawk a, a kut chu an chungah a lek a, a vua a, tichuan tlangte chu a khur dur dur a, an ruangte chu kawtthler laiah te chuan bawlhhlawh ang maiin a awm rem rum a. Chuti kava a tih pawh chuan a thin ur chu a la reh si lo va, a kut chu a la lek ta che va. Hnam tin hla taka mite tan chhinchhiahna a tar chhuak ang a, kawl kil ata ko turin a fei fuk ang. Tichuan, ngai teh, anni ho chu rang takin an lo kal thuai ang. An zingah tumah an hah lo vang a, an inchhuih hek lo vang. Tumah an mu thlu lo vang a, an muhil hek lo vang. An kawng hren chu phelh dulin a awm hek lo vang a, an pheikhawk chilhna chu a chat hek lo vang. An thal te chu zum tak a ni a, an thal ngul zawng zawng te chu kawih sa in a awm thup a, an sakawr tin te chu meilung ang maia ngaih a ni ang a, an tawlai lir ke te chu chhawnga lei vir ang maia ngaih a ni bawk ang. An thawm ri hum hum chu sakei bak nei hau hum ang mai a ni ang a, sakei bak nei vanglai te hau hum ang maiin an ri hum hum ang a ni, an ri hum hum ang a, an sa seh tur chu an seh ang a, him takin an kal bo pui ang a, Chhanchhuaktu tur tumah an awm lovang. Chumi ni ah chuan tuifinriat ri hum hum angin an chungah an ri hum hum ang. Tichuan, mi in ram chu an han thlir chuan, ngai teh, thim leh manganna hlir a ni a, eng lah chu chumi a chhumah te chuan tih thimin a awm a. Isaia bungruk zawlnei ni turin Pathianin Isaia a ko. Lal Uzia a thih kum khan Lalpa chu Lalchhut phah sang tak chawisana a thu ka hmu a. A silhfen hmawr fual chuan biakinn chu a ti khat ta vek a, a kiangah chuan Seraf te an ding a, thla paruk an nei theuh a, an thla pahnihin an hmai an khuh a, pahnihin an ke phah te an khuh a, pahnihin an thlawk a, tin, Sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e, lei pumpui chu a ropuina in a khat, Tiin an in au tawn an in au tawn thin a. Tichuan a autu au thawmah chuan a kawngka bul lungphum lamin a nghing ta dur dur a, in chu meikhu in a khat ta vek a. Chu veleh kei chuan hmui bawlhhlawh pu mi ka ni a, hmui bawlhhlawh pu mi te zinga awm ka nih avangin ka chung a va pik em? Ka boral ta a nih hi. Ka mitin Lal, sipai hote Lalpa chu a hmu ta si a, ka ti a. Chutichuan Seraf pakhat maicham ata chei che a a che meiling kengin ka hnenah a lo thlawk a, ka ka a han dep a, Ngai rawh, hei hian i hmui a tawk ta, tichuan i khawlohna lak bo a ni ta a, i sual pawh tlenfai a ni ta, a ti a. Tin, tunge ka ti rang a, tunge kan tan kal ang? Tiin Lalpa aw chu ka hria a, tichuan keiin, Kei hete hi ka awm mi tir ta che, ka ti a. Tin, ani chuan, Kal la, he chi te hi hrilh rawh. Bengin a hriat zawng hria ula, a ngaihna erawh chu hre suh u. A hmuh chu hmu ula, hriat erawh chu hre suh u, tiin. He chi te thinlung hi ti thau la, an beng te ti ngawng la, an mit te maimit chhin tir rawh. Chutilo chuan an mitin an hmu ang a, an bengin an hria ang a, an thinlungin an hre bawk ang a, an hawi kir leh ang a, tih damin an awm dah ang e, a ti a. Tin, kei chuan, Lalpa, engchin nge ni ang? ka ti a. Tin, ani chuan a chhang a, Khawpuite mihring awm lova a ram a, inte urtu awm lova ram chu a chiau vek a, Lalpan mite chu hlat taka a sawn a, ram chhungah hmun kalsan hnu tam tak a awm hma loh chuan, tin, a chhungah chuan sawm zingah pakhat pawh la awm sela, ei zawhin an awm leh nghal ang. Nimahsela, Thil leh sasua kih hnua a bul a la awm reng thin angin chi thianghlim chu a bul la awm reng chu a ni, tiin Isaia bung sarih Lal Ahaza hnena thu thlen. Tin, Uzia fa Jothama fapa Ahaza lal lai chuan heti hi a ni a, Suria lal Rezina leh Israel lal Remalia fapa Peka chu Jerusalem run turin an chho va, nimahsela an hneh thei lo. Tin, Davida chhungte chu Suria chu Ephraim nen an chang dun ta tiin an hrilh a. Tichuan, a thinlung leh a khua leh tuite thinlung chu ramhnuai thingte thliin a ti nghing suau suau ang hian tih nghinin a lo awm ta a. Chutichuan, Lalpa chuan Isaia hnenah, Nang leh i fapa Sear-Jesuba chu dil chhak ta zawk tui lakna tawpah puan sutu phul lam lianah chuan Ahaza hmuak turin kal chhuak tawh ula, a hnenah, Fimkhur la, awm hle hle rawh. Meichher bung khu mai mai pahnih, Suria lal Rezina leh Remalia fapa a thin urna nasa tak chu hlau suh la, i thinlung chu zam suh se. Juda chu han beiin han ti buai ila, chutah chuan kan tan luhna tur siamin a lai takah Tebela fapa chu Lala i chhut tir ang u tiin Suria leh Ephraim leh Remalia fapa chuan an phiar che avangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a, An thu phiar chu a puitling lovang a, a hlawhtling hek lovang. Suria lu chu Damaska a ni a, Damaska lu chu Rezina lek a ni si a. Kum sawmruk leh kum nga ral hmain Ephraim chu chi tih tlak lova awm turin tih chhiat vekin a awm ang. Ephraim lu chu Samari a ni a, Samari lu chu Remalia fapa lek a ni si a. Inrin duh loh chuan tih nghehin in awm thuai lovang tiin ti rawh, a ti a. Chhinchhiahna atan Immanuela. Tin Lalpa chuan Ahaza a be leh a, Lalpa i Pathian hnenah chhinchhiahna dil rawh, Seol thuk tak a ta emaw, van sang tak a ta emaw, a ti a. Ahaza erawh chuan, Ka dil lovang, Lalpa pawh ka fiah hek lovang, a ti a. Tin ani chuan, Aw Davida chhungte u, tunah ngaithla teh u, mihring tih hah hi thil te tak te ah in ruat a ni maw? Ka Pathian lam pawh tih hah in duh zel ni. Chuvangin Lalpa ngei chuan chhinchhiahna a pe ang che u, ngai teh u. Nula thianghlim pakhat a rai anga, fapa a hring anga, a hmingah Emmanuela a sa ang. Ani chuan thil tha lo lam duh lohna chang a hriat hunah leh thil tha lam duhna chang a hriat hunah chuan bawnghnute khal leh khawizu a ei thin ang. Naupang chu thil tha lo lam duh lohna chang leh thil tha lam duhna chang a hriat hma pawhin lal pahnih i huat a te ram chu a chiau dawn a ni, a ti a. Ephraim chuan, Juda a then ni a tal a thleng ngai lo ni te chu Lalpa chuan i chungah leh i khua leh tui te chungah leh i pa chhungte chungah chuan a thlen tir ang, Asuria lal ngei chu. Chumi ni ah chuan heti hi a ni ang a, Lalpa chu Aigupta lui tawp ret te a tho awm leh Asuria rama khuai awm chu ko turin a fei fuk ang. Tichuan an lo kal ang a, an zain kawr cherek rukah te, lungpui pukah te, hnim hling nei zawng zawngah te, ran tlatna hmun zawng zawngah te an fu ang. Chumi niah chuan Lalpan bakmeh chem hawh luipui piah rama Asuria lal awm chu hmangin, Lu leh ke hmul chu a ziat fai ang a, khabe hmul pawh a ziat bo vek ang. Tichuan, chumi niah chuan heti hi a ni ang a, mi pakhatin bawngla pakhat leh beram pahnih chauh a vul ang. Nimahsela, heti hi a ni ang a, hnute tui tam tak an la pek dawn avangin hnute tui khal a ei thin ang. Ram chhunga la awm apiangin hnute tui khal leh khawizu an ei theuh dawn si a. Tin, chumi niah chuan heti hi a ni ang a, hmun tin, grape hrui sang, Tangkawra sang man awmna apiang te chu buar leh hnim hling nei hmun mai a ni tawh ang. Ram zawng zawng chu buar leh hnim hling nei hlir a lo nih tak avangin chutah chuan thal leh thal ngul kengin an kal ang. Tin, tlang, bawng tuthlawh a laih tawh zawng zawngah chuan buar leh hnim hling nei hlauh avangin i kal lo vang a, bawng chal te tlat tirna leh beram chil mai mai atan a ni tawh zawk ang, a ti a. Lalpan a thuthianghlim kan za tan mal min sawm sak theuh sela, vawiin ni in zavai tan Lalpa malsawm dawnna ni lo ni theuh rawh se.